Zhao Ming Jing thầu chu anu room ave en chuan alo ruak huawa mang ang zeta in hnuai lama tlan thla in sister huwa hne na chuan anu alo hmu empty in a zo zui sister huwa chuan ya nan sing lama a hruai chhuat thu lo shilin a chaw bok nen a ti buai du lo chi anyang alo ti sam maya Zhao Ming i ro a hlau thawng sau thung khonge kalpui don a sha empty ya zo le chuan a sha lo thu le ma se a shat na te an lo kir theina hmun tur ni ya a soi thu chu a shila Zhao Ming chuan dam lo chu tia alo shwai chhuak dai chu alom loin ya nan anu en dan a shevek bok nen a hlau thawng tel hle a ko la in a chang thei bok si lo sister huwa chuan yan chu mi thatak ani a engma thleng lawang ti ve bok ma se Zhao Ming chu a ril ro nuam thei lo chera chu thla nokin zon ngai na a shedir bok si lo yan le i si rong te porun langin yan chuan apa thlan lama alo shwai hi alo ni motor chang chuan po chhuak le dor dorin apa thlan ma a chuan a din puya pangpar chu da in apa thlan chu bia in ama thattu aron shwai thu chu a shila doctor yi chuan thlan chu en wangwangin Zhao bin li ti chuan a phun le sapa a thi mo ti in a zo zuya engtin nge sha lo thei ti in a phun mol mol yan chuan i she lo mo ti lo zot ve in engthil nge thleng kha a thlan ma a chuan a soidon lovem ni ti in a zot le boka a o chu a chang le to hle bok doctor yi chuan engma a sha lo thu soin yan hne na chuan shwai ho tur a ti in Zhao Ming a hmu du thu chu a soya a ngen mol mol yani ro a thin rim le to hle ama ring to ka a hrisel na zong zong a kuta hlan tu hi engtia thi nge ti zotin a fapa ka ni hi ti in Zhao yan Zhao ni thu chu a soi zui chiama doctor yi chu har chuak zok ang mai hian yan a hming chu ron lamin a hnai ro ka yan po chuan a om da na chuan sha chu a nei mu ti in Zhao Ming nin anin kom dan te an school kal dun na ba ka auntie yi ti ya a kau dan thlengin a soya apa chunga thil thlen dan chu a zo zui mol mol bok thin rim pon a zo zui to law doctor yi chuan yan chu ko in ka ti pal ti chawin a chang theya ya nan engwanga ti pal ti chu soi nge ti ya a zo chu ka ti pal ti chu a soi mol mol ringota yan po chuan avon na ku chu thla zui makin rin hlel na in a khat zwal bok in lama an le chuan an motor thoma Zhao Ming chu rang lu tu ka run tlan chuakin motor ma a chuan ron ding zat motor chu va hong rok rokin anu chu a chwa pui zuya yan chu room em in a mel bok yan ron chuak ve chu doctor yi chuan melin yan ka ti pal ti chu a soi mol mola Zhao Ming chuan engtin chia nge a ti ti zo tin khoya nge a shwai a zo zuya yan chuan thin rim takin a hming voi tam tak lama a ti pal thu a soi chu a chung ril lama swal na a pom wanga ni ti chuan alo soya apa thlana a shwai thu le tuna chuan danin engma a chunga ala ti theilo na chungin apa thlan ma a tal chuan a in chhir na a tilang ve to alom ti in ala thin rim hle a doctor yi po chop chungin ka ti pal yan ti in alo soi mol mola Zhao Ming chuan anu chulai na taka kwa in a sha to thu soin in chung lama chuan a lu pui tangot lunch ai tur chuan sister huwa chuan ko hlomin Zhao Ming chuan anu chu dwa tak mai hian bin or tir thlapin chu a bara a ti ti pui siam siam bok yan ron kil ve chuan doctor yi chu a tikim ki ta hle thunga ma se sha chwa thut nei ang mai hian tho zokin bola chokhor mol molin yan bulakalin ava pe a yan chu Zhao Ming classmate ani thu le sport institution a omdun an ni thu chu a soya in ngai sak ton tur an ni thu te chu soyin engti khuna po a in lama thil aron ei thei thu te chu a shila Zhao Ming chuan anu chu yan nen sport institution a anom dun chin ti a she chhuakem ni ti in phur takin alo zot yan ero thin rem taka plate chu da rokin aron ding chhuaka annu fa chuan englem chan nge chan li an tum ti zotin thil hlei sha chhuwa ngai chu ama ni lowin yi si rong zo ka ni thu chu aron soi khol khola Zhao Ming hne na chuan an hun liam to hlim om tak te kha a she chuak le em ni ti ya zotin
apa thi ni atang khan ani chu a thin lunga changa a thi to thu shilin thin rim takin a kal san zuya Zhaoming chu a ril ruan na hle a anu la chuan yan khongai thlak thu le a ti pal thu chu alo soi ve reng boka a to pa phei chuan alu chu dom nok nokin Zhaoming chuan kwa thwain a hre chuak theilo ani chuan tilui lo tura shil le mol molin a hnem zui ve boka yan po a dokan hma chera chuan thu in a in dom kun tlok tloka Zhaoming natna a thlena piangin ana tel ve zel mai si Zhaoming po chuan anu chu thataka mutir thein a mutir hnu lok chuan Children Welfare Center lama Madam Lim chuan a ron kol ve hlol atana local rem changem ti ron zotin Zhaoming chuan an bo ruak nen chwa a rem chari lo thu chu alo shil ve bok buaina a omem ni ti in a zot le ta tian kong chung chang ani thu soin in thlasung tak chung chuan a puina angen lo theilo thu ron soin kal sak thei sham turin ron nge na Zhaoming chuan anu mu hil chu mel wangin chu tiang taka an mamo ani chuan engi mu taka thleng ani ti hre thiamin a kal tur thu chu a soi zui ta ngal Zhaoming chu ron langin Children Welfare Center ko ta thleng pheya Madam Lin lo ngak reng tu hne na chuan chin chang te zot fe in Madam Lin chuan tian kong chu amit ambo pya wanga thalo kha azwala enkol na adung vat lo ani chuan adel len thei thu le damdo in a shwai po atuma tian kong abyak chuan aril ru ha in tuma abyak do lo thu te chu a shila ama lo chu be thei tur dang a sha lo wanga kauta mai ani thu te chu a soi sui ta luam bok tian kong chu ama te ya an classroom a lo chu in Zhaoming abulawa chu a avabyak ta ka chuan rang takin ron ko a engwanga mutura kal to ngai lo nge ani ti te chu zotin a chap hlap hlap mai Zhaoming chuan laina taka kwa le tin a boi wanga kal theilo ani thu te shilin tuna chuan a tole fo thei tur thu te chu a shila tian kong mel chu en sakin amit omdan dik lo dewa wang chuan a mu theiam ti chu a zot tian kong chuan mu thei vek lo ma se ama ani ti a sha thei thu chu alo soya Zhaoming chuan tian kong ngai to tak chuan damdoi lama in en kol turin a som ve ta ngala tian kong i ro no pangti taka a hlo thu soin a chap le a ma se Zhaoming chuan in en kol vatani lo chuan milem te azak thei to don lo ti in ma se en kol na adonga adam huna chuan ama a mu thei mai ba ka lemte po aza theile tur thu shilin a thlema tian kong po in arem ti ta sham Shanghai damdo ina Miss Ken le Madam Lin te nen chuan tian kong chu shwain doctor room an check saklai te chuan Zhaoming ku chu awan deuh tlata doctorina enzo chuan pon lama in bia ka rot zet na in Zhaoming chuan soya poilo thu chu a soita ka chuan tlang takin tian kong kho mu na chu atlak niam thu le tuna chuan rong po athlar shan thei to lo thu te tiang ani reng chuan nakin loka engma a mu fe thei to lo tur thu thlenga shilin examination shang nei thwaya ngai thu a shila miskin chuan tian kong chu test nei turin a shwai ta ngal bok Madam Lin le Zhaoming te po lo nga pa in an ti ti du na engtin nge Zhaoming chuan tian kong mit omdan chu a sha chwa thei ti in a zot Madam Lin chuan yan wanga ni thu lo soin damdo in lama changa no pang ho check up tur doctor a thon veka an bo sai sak chin thu te lom takina shila tian kong a lim zia shang a ken te chu mu in Zhaoming chuan moya ti in a hlimpui em a thon thu shil china changa a ngai to na manga a zia ani ti a shat phei chuan a lom le zwal a mi thi hetiang ni lo seng chuan painter ro pui takani thein ka ring a ti hiala Madam Lin po chuan a hma da ya changa tian kong lim zia thiam zia a sha sak to thu le an zir tir tu te ne na po helama a in sorbing theina na pui tura a shil dan te ma se amit wanga an boina to chhotak dan le tuna chuan engtia hanti turber nge a sha to lo thu te chu a shil ve sewa Zhaoming po chuan lungai lo tura lo hnemin yan lo bia sak tur thu te an thei to pan chwa sak tur thu te shilin Madam Lin po yan chan chin soi chuan a benga verle hle a mu lo na a rei to thu chu soin engi an ti te Zhaoming chu in thlashung takina zot ve bok chumi hnu chuan Zhaoming chuan
damdawi in chu welfare center atang a hlat ve deuh bawk awangin tian kawngin enkawl chhung chu a hnai vai deuh a awm dan ngai tuah sak turin a ngen leh tawp mai a madam lin pawh chuan damdawi in hlat lo taka a awm thu sawin a bulah a awm thei tur thu chu a sawi bawk a an hlim dun hle yan te in lamah chuan Zhao nu Dr. Yi chu in chung railing sirah chuan kal kualin lau thawng takin sister huwa chuan alo ko chul bawk a yan ron lut cheina hmuh chuan rang lutukin in chung lama tlan chho ngal yan hmela hmuhla chuan Dr. Yi chu alo au cheu chul bawk a Zhao ron thleng po in thil awm dana hmuh chuan rang taka in chung lam panin anu chu an pot le thei sham Dr. Yi la chuan yan chu kwa in lau lo tur le a ven him tla tur thu shilin a pa chuan a vak to don lo thu te in a hnem mol mol zoka yan chuan Zhao hne na anu chu po sun tura shilin Zhao pun a kai sun thwai yan po akal sun ngal mak yan le Zhao tenu fa chu damdawi in lama in check up tura kalin Dr. Zhao va hmu a ani chuan anu chu ma a son thu le ama ero chu a shat na te chu tlem te chau ala ni thu te koma a rei taka awm wang ani berdan le tuna a shat chin chu a thil vei em te chawan ni thu soin Zhao chuan adam le thengem ti a zotin chutianga anu om reng tur chu a du lawa chu mai ba ka shat thiam lo reng ani pha don boka wangin yan chuan ama a soi chan ti sha in alo ner sak Dr. Zhao chuan an thei to pan chwa sak tur thu soin ma se dam lo dam na chu doctor te kuta chau ni lo dam lo chung te tran rol na apo ai nga thu te a sha na nei le tur chuan an tran pui thei ber tur thu shilin angai twa zong le a ve zong te an poi mo zia a shil bok chumi hnu chuan anu chu enge mo check le angai awangin pon lama lo ngak turin a shil zuya yan nen po anin zui chhuak ta ngal hospital kot loka chol na nuam dewan siam na lampanin yan le Zhao te chu an kal du na yan chuan Dr. Yi chuan apa in awa ka wanga aven him du na kha aril rulama alo von tha jeng chu a be sei lo lam takani thu soin Zhao chuan engdang nge a soi ti in lo zot boka yan chuan melin annu fakal bau tur thu le kalve tura asom thu chu asoya a o chu achang le to hle Zhao chuan chairman Zhao private doctor ani chan chu ama wang chawani thu lo soi ve bokin angen luitla thu chu a shila yan chuan a du lo chuan a hnar thei reng ti in lo soi ma se a to pa chuan apa atina thau ti in Zhao chuan anu in chutianga tingai lo ti in a lo tran ve tlat bok yan chuan engwanga ngaidam dil si nge ani ti chu alo zot let maka Zhao chuan chan ngai na a shelo ma se engtik nia emo anin sha thiam lo ton na te chu ala fel thei nge ya be sei tlat thunga tian kong chung changa pakain an hospital wanga amit lama har sat na te an mu chwa thu le a serious le ti chu a shila yan po chuan an dam do ina mi doctor specialist an nei lo thu le an zon sak angai thu chu alo soi ve bok Zhao chuan phur takin a pui don mo ti in lo zot boka yan po chuan a lem sia ka pek thu te lo soin alo ngai na ve man ani nge yang rem chang ma sabera chuan tian kong le Zhao te po madam lin in lama ani shwai pheya tian kong po Zhao chuan fuin hoi sen taka ma chon tura puya ngai zia a shila madam lin in na a om chuan a man rem cha na pianga atlo tur thu shilin tian kong po a hlim ve hle in chung an lu chuan madam lin chuan phur takin alo dong songa ma se tian kong chuan a phurang a in atlang ne lo hle thunga a room tur te ko hmu turin an kal zui vice president jang po ron langin mipa pakhat a hnuai thok mel lang lo chuan doctori chungchang report chu soin a shat na tlema zonga nei le to thu te helam doctor specialist in biak na anei puya changa a shat na nei kir le chu thil thei nia alan thu te shilin a shat na anei kir ni chuan thudik pawng chhuakin chu chuan an laka har sat na a thlen thei thu a shila arang thei ang bera thutluk na siam turin vice president jang chu angyen zuya vice president jang po chuan hun rem chang nei theyangem ti sotin chupa chuan thole nia pianga check up tur ra an kal thu chu alo soiwara
Vice President Jiang po chuan ti swal nei lo tura shilin a thu pek chu a chiang thokhat viau bawk. Madam Lin in lam po ron lang le in tiang kong chuan a room thar chu nuam ati hle a Madam Lin e ro chu alungai hmel hle thung Jiang Meng chuan chu room chu tu man chin nge ti lo zo tin Madam Lin chuan tu man an la man lo thu le ano pan lai dewa a fa nei bok soi chuak le in ma se anin hlo tak dan te soin alung che hle a chu in a leya no pang room a siam na chu alo ni Jiang Meng chuan a mi tui tla chu shruk sakin lungai lo tur a hnemin an ni po a fa te vek an ni thu chu a soi boka Jiang Meng chu run lang le in mi pathom hnu zur na dora a luta a dora thok chuan lo hret chatin thom hnu order po an thui zo to thu te lo soin an thui na lama chuan a hruai zui an kal yam cha ti in lingji a ron lang ve le hlol boka dora thok dang pakhat chuan lo be ve ngal watin a thom hnu en kwal chu alo en puya ma se a duang a hmu mai lo bok nen chuitir turin an sample nei ho le design ho en turin a dil zui Jiang Meng po chu a thom hnu order chu pe in a korbana horop a chuitir po an ti thlap thu an shil zuya Jiang Meng po chuan enin XMT alo chuang kal alung chu adum hle a chhuak tur dor lama a phei chu lingji nen chuan in hmu in makan ti dun hle a thil khai chu enin lingji chuan Jiang je ta nem ni a le ti in a zota Jiang Meng in a chan ma chuan zaklo tur ti in an chung chang te chu news a po alo hmu vek thu a soya Jiang Meng ro in engma a om lo thu shilin chuan lam siamin a kal san ta dai bok lingji chuan a kal yam chu ver ther mel taka mel le in a korle sak chu a hre chiang hle ti a lang reng boka dora thok ne na chuan a lei ang cha size in ang thlap kha a do ti chu a shil ve ngal hun danga chuan damdo in ron lang le in doctor yi chu test nei turin room pakhata anom tira Jiang Meng le doctor Zhao te chuan po na lo ngakin Jiang Meng chuan anu chu atel lo chuan a hlau ma yang ti a hlau hle a ma se doctor Zhao chuan lo hnemin an check up ma sak zok puwa thattaka a hlen chwa thei thu shelin thattaka a hlen chwa le arin thu te chu a soya Jiang Meng chuan tuna chuan anu tan nu din hun a chel ve hun ani thu te soin nu ta na fa te en kol lo har sa zia te a sha thiam pui thu chu a soi ve sep sep boka doctor Zhao pon chu tiang atong thei chu awa nei sok thu te alo soi ve bok chutna an thlen ma deuh chuan an hnung lam kong ka tang chuan doctor yi chu ron chhuakin Jiang Meng ko sep sep chung chuan corridor chu a zo phei ta da ya doctor Zhao te po an chut fel nu chuan ya nan an nu fa a en kol dan zo tin Jiang Meng po chuan a thu dik a sha du lutuk na lama hian a do theilo deuh chin thu chu a soya a ma pon ama poina hmu to kha ti in a shil zui bok doctor Zhao chuan doctor yi tan chuan ramdanga therapy lak lok chu atana thatber thu chu ala shil fan boka Jiang Meng ro in ya nan a hmu phak lowa an nu ma du lo thu soin a ru ru anuam bik lo tak zet ti a shat bok chuti la chuan nurse pakhat chu man hmu takarun tlan chhuakin doctor yi an hmu lo thu chu aron soi tamaya adam doi turen ba sai lain alo kalbo ti in an soi bok Jiang Meng chu amang ang hle a nurse chu zo na zo tin a soi deuh nok noka doctor Zhao chuan in beng dai tura shilin alo dum wat zon vat zo ka that thu a soya in hnuai lama en tura tirin an ni in chung lama an en thung tur thu chu a soya nurse chu security camera lam check tura tirin shat nei chuan phone turin a shil bok doctor yi chu ron dangin in chung chhona step a chuan mipa pakhat me lang lo hian a kau chhawa in chung lama yan le Jiang Meng ten an nga thu shilin a hui lo lo doctor yi po chuan a zoi ve zela ma se doctor Zhao step lama chuan ron kal hlawin a ron awa a o sha vele doctor yi po chuan doctor Zhao ani ti sha in alo lom ve em a miswal le ro chuan tlan chhuana tur zong ngal ruain kongka alo in kal hlom bok nen rang takin kongka hnuai lama mi ya chuan a chuka doctor Zhao nen chuan anin nang teu hle ma se doctor yi lau thlabar thale chu boi puya ngai bok nen a zui man ta lawa him takin doctor yi chu hnuai lama a chhok pui le ta phota Jiang Meng chuan lo hmu ve in a kwa wat doctor Zhao chuan toilet a zon thu in alo soi fel sak wata
do ta soi mai lo chuan Zhao thlabar tur chu a du lo ani a ho mani ani thauti in yan le Zhao Guang ten an lo shwai man don lo nen Dr. Zhao chuan a thla koi pa a in an thlen chuan yan po ron thleng ve che in Dr. Zhao kar din na lam chu a ron pana Zhao te nu fa pon lom thu shilin in laman ron pan zuya yan nen po in mel ra ringotin yan chuan a kalpel zuya Zhao te lu nu chuan yan chuan han chong elvel ma se Dr. Zhao chuan nga tan te va ka lo ngai lawa Dr. Yi chung chang thil soi pui du thu shilin ama ero chu Zhao shat a du lo thu chu a shil tlang bok yan pon lo ngai ven hle a damdo in lama in biak rotin an kal ta ngal damdo in chung zo la chuan Dr. Zhao chuan thil thlen dan kim chang chu yan hne na chuan a shil ta veka Dr. Yi tha an tum chu makati ve hle a Dr. Zhao chuan in chunga changa atla pala athia ni chuan athil ti swal in thiam lo in tilum ta a mi ten an ngai thei tur thu te chu asoya yan chuan thil ti swal tu chu CCTV ya alang lo em ni ti in a zot le shama ma se a fing ve hle ti Dr. Zhao chuan soin camera chu alo ti danglam man vek thu chu asoi zui bok Dr. Zhao chuan police lam an shil do nem ti in yan chu arona yan chuan fin fia na tha engma om lo bok nen thil lak tlak tak ani arin lo thu chu asoya apa thi na a chuan thil tam tak in rol thei om ti a she thiama police lam po in thil thar an shat bel thu soya anon kau thu shilin Dr. Zhao po chuan Dr. Yi ti na tum tu te hian Zhao po an khoi pal mayang ti a hlo thu te shilin yan chuan veng him tu tur ada tur thu chu a shil ve boka engpo ni se ti in lom thu chu a shil zui Dr. Zhao vero in ati ve tu renga angai thunga yan chuan Zhao ai o pon lom thu chu a shil sham in chung zo la phone but om chung chang bok chu zot le in Dr. Zhao chuan mitam takin an mo chin thu asoya ama kha chuan da baudu anom china ma se apa dam lai ani awang khan ama khan nor luin ala om ta zel ani ti te shilin la takami kan mu thei to lo le thil tam tak kan shil du kan shil thei to si lo te tan a hlu zwal em thu chu asoya Zhao a shwai chi nem ti a zo chuan Dr. Zhao po nui sukin sha lo tak tak nei lo ti soin heta om chang chuan a thil vei tak te tilangin na sa taka a cha chin thu le chumi nuwa a hadam chin thu a shila engkim re fel hun chu thleng thwai tur ra a du thu chu asoya yan chuan phone bud lam chu hoin a mel wanga apa in phone bud ada chan te po she thiamin Zhao hne na chuan ngai damadil rumul mola engkim chu a sha rengna achanga ti re adu lo wang veka thleng ti sha in Zhao hne na chuan ngai damadil zui suk bok Vice President Jiang Li amiroi pa po ron lang le in until ti tum sukuk ta wang chuan Vice President Jiang chu a thin rim hle a ana thok pa chu vin shepin chu pa po chuan in thiam lo takin hun rem chang dang pele turin lo ngen ve boka ma se yan chu mi fing takani awangin engma ti ngam ani to don ri lo ti in a shil zui bok atluk lama chuan Zhao chuan yan office kal tur chu thut khom na room lama chuan ngakin alo chuk ve le chuan a shar le sak chu pe ka lo tum ngala ma se anron phone boya wangin a pelok theilo kong kalam pan zuin abyak zo chuan pek le atum le a yan chuan om dan chu makati hle a ma se lom thu shilin en po en lo chuan lo da mai turin ati zui akal san le don u kama se engwanga present pek tum nge ani ti chu azot le a Zhao chuan shil hai lek lek hian engma ti in lo chang tangot office sa omin yan hne na lingji chuan report ta pe mol mola chu ti lai chuan Zhao bok chuan ron ko le in zan je ei puya aron soma aman lo tur thu yan chuan lo shilin lunch tal ti ya asom le po chuan alo nyal le a Zhao chuan a birthday ani thu aron shil tange nge a yan po chuan calendar en vatin Zhao chuan a birthday chu lom du lo viau chin ma se thil eidun pui tur talin aron soma yan po chuan ina ngak turin a shil tange nge Zhao po a hlim khop mai lingji po chuan an thu soi chu ngai ven takin alo ngai thlave kur boka
Ian ho tur chu Lingji chuan ron zuin a shar Zhaoming lei ang chia a lei sak chu a ron pe a birthday alo sha chu yan chuan makati hle Lingji la chuan a ngai ven zong chu a sha chin thu chu alo soi ve zat bok a brand en chuan a du ber chi alo ni bok nen Lingji chu anin lama thil ei ve turin a som tak nga la I he lawin alo pom ve mai motora chuan a chuang ve ngal mak boka jagwang chuan makati mel viau bok Zhaoming po in lama ei tur tui tak tak siamin alo boy hle a iana thoma sha ta ka chuan a present tur chu ban vatin alampan chuan nim takin atlan phei nga la ma se Lingji lo tel ve mu ta ka ero nuama ti tawak law iana present ken mu le tak zela phei chuan a pek tur chu a hnunga a thuk ru sui tawata ma se an mu vek to thaw Lingji po chuan an du zong in an thu chu arun soi ta chata Zhaoming la chuan du zong te chu ain an thei thu soin Mizo in a brand chu an sha thu te ma se a thil lei chu ya nan a tok lawang ti a hlau thu a soitel ve sha ma Lingji ero in ring tok tak hian a tok ta chia lawani po in a thleng le mai thei thu soin yan ne na chuan a chin shat nan in bel chin turin angen zui le ta nga la Ian po chuan hnial chi a ngai loin a pom ve mai in chung lama akal tur chu Zhaoming kalpel pa chuan a present tur hnung lama aken tak dai chu alak sak zui sha ma Zhaoming po a hlim ve ta deu Lingji chu alo tum ve thunga Ian chhohnu lok chuan chawka lam melin man mo taka phein ei tur tui mel tak taka mo chuan Zhaoming chu a fak hle a ma se a om ti nuam cha lo tur thila soi khum le zau zau chin Ian ei tur du song veka mi ti te zotin alaka changa inzira du ve thu le engtika emu chuan atan ala siam sak ve ngei angai tur thu te asoya Zhaoming tan ngai thlak nuam taka ni shan lawe Ian po a room lama a present don pahni chu phorin Zhaoming pek zo korbana horop in thrinal em a mu chuan lakangin limhmel takin anui ve ta suk boka